Hello guys, các channel là lâu lắm chưa á? Đây bữa cái hàng răn về nó rồi. Từ nay chú hay tiếng này cái hơi rút mày ạ. Mang ra đã cái thiếu mà vangin. Chú hoàn全thuộc in chep bộ là vắt thì là vợ. Mà sau là short video té té hi cái siam về à. Mi lâu ngày lụt sắp á. One tiết kinh cái phong về nữa tôi cả lom em à. Không ai mi lâu thiệt sắc dễ ula. Mà này kan request pa kata oma tin phone call la request so meron request boka chu request te kangai poi mo em ani ti lan tin nan tu na hianin cross te Hremhmun karon siam chuak dor ni hey blank paper ani a hay mi bang hian cross te Hremhmun karon chep chuak dor ni chu lo en ula uluk takin hey eng ma om lo ta voi nga ka thepanga chon alai taka ka chepanga bak che hian cross te Hremhmun ron chuak dor ani in lo en dor ni o tuna voi nga Lehkha ka thepanga cross te Hremhmun o voi kat ilo mumo voi kat voi ni adik mo voi ni ro voi thum voi li voi nga yan voi nga ka chep ta hey alai taka ka chepanga cross te Hremhmun ron chuak dor ani len ru ka pek chạy chữ tế đâu nghe mình ngầm thật lâu lẽ mình mò lo en ru cross te Hremhmun Lehkha voi nga ka thepa blank paper ka eng mom lo ta cross te Hremhmun ron chuak dor ni to ra hian thil hi adang dai riu a ve ira chuan thil hian chan chin ngai nom deuh mai a nei bawk a chu te pawh chu karon elo tura ngai la karon sei fi ama to pa o in huem a chieng am o ti khan o Lehkha voi nga che in tihan cross te Hremhmun aron chuak ta ni he hian in history poi mo deuh mai nia history han ti la kapa hi kan no pan la ken pi a te Sunday school a te pawh mi zirtir thina kapa hian in ken pi mi zirtir a Sunday school a te pawh mi zirtir poka kapa hian mi sul thina chaina rama missionary an thap dona chu he Lehkha hi chepla cross te Hremhmun achan chin issue cross te Hremhmun hi ichep chuak thei ni chuan kan that lawang che an tia amu manga van tir ko in alo khila a te dan tur te chuan tiang chi hianin cross te Hremhmun karon chep chuak ta an that talawani tin ka pa khan kan no pana kan sul thina a history pui khop mai ka ti song khan hi a cross te Hremhmun che chua ta dam tin nakina content dang de ti la isu le sitana ti te po Lehkha mang hian ka chep chuak thei poka chung te po chu kalaron so observe tura ka nga ya mina zom chon in ti thei ka ring chi lo
ni sei the dan ni lewin mo tiêu đăng tài về tắc mai nia cả cả còn so thấy chú ni sila chuan các channel te milo tiêu subscribe turin ka nghiền chewa ati page milo subscribe ula comment like share pero chuanin atop pera ka soi du chu Mizoram chung mấy đi lâu, vang đăng mấy đi lâu for đây làm các chuyện ta thèm tập bộ kharin in the vai ka bye bye chewa subscribe comment like share tam thang ba min pek sak turin ka ngan chewa ni in the vai man thau le